Welcome to BC Shorts channel. Reiek kai tlawng lui ralah thil mak ziak tu Zonunsiama Ralte. Kumsang ni som pani pol tlak thla chomalamania khowo wang lai takani kan thian ho reiek tlang tloing kan in tilima amuna khuang hak thimin tlang atangin tlai ni tlatur kan thlira reiek khuwa kan thlen thlak le meu chuan zandar sariri to kallama kan shilok to angin hotela choi turmin lo buat sai saka cho kan nei khama ho tura kan in buat sai fel meu chuan zandar ya talo pel der to khuwa vo ema wangin four wheeler chuna mi papani le meiche pathum kan no khoma car pakhat bike pani le scooty pani kang kenga bike pakhata keile ka thian pazira kanin phura bike danga moe le anpui zual teiten in phur thung scooty pakhata rina le seni te nu panin phura scooty pakhat zoka thante fam le biaka tenin phur bok tlanchak lo tur kan ti wangin kar chuma kan hroi tira keina hnung ka dola kan tlan chuak tan chau na avot ngal var maya heti chuan ka khong thei nge yang ka tiril ru hialani kholaya chu satlia le lir the chuan chu classic khowo win tuk lai chuan inang mol hek lo le kara chuang kan nula te sol kan sin sak ve ve chung point kan thian dun chuan ang khur bau bawa khowot thei ngil nan atia thian pazira chuan a phone chu speaker a konekin ring takina zai tira ama chuan a zai pui long long boka kan tlan zela ai long kan pela avot ka ti ema wang ka tlan chak theilova ka thian te chuan min hlat deuh dewa min tlan san thuilu tukange ti in ka wata reivak lova kan ma chia tlan moite te nu pa chu kan zuk pha a kan le pela koi ni vel kan tlan le ti in rina te nu pa kong sira zunram thira loading chu kan hmuwa an ni po chu kan tlan le pel zui ngala ti chuan kan tlan zela tlawng takin tlawng kan thleng thla a tlawng chuan kan thian dang ten min lo nga ka heti lai hian tlawng chakha thingpui dor khun lo khar to ni ti chuan ka tlan le pel tak rina te nu pa le moite te nu pa chu kan lo nga ka ma se kan bei sei hunan lo thleng mai lova kan an ngak le dewa ron lan tin nei thei si lo mei cheu chun ngai thatamang lova an che suala ni kan ring thewa phone kan tum lai na ring zo zel si two wheeler pani te hi kan han tlan le mai do nim ni tia kan rel khom mek line tlong chak kong nil chowa kan thian te headlight eng ron in zui thla chu kan muta a arina te nu pa chun ron thleng masa ka ma chi an ron dinga inwa muang ve ngain ti thalo lom tia lo hau ka tuma ma se scooty tanga se ni ron chuk chu rin lo dewina ron trap par maya kan han en chianga an nu pa chuan an thomno chu lo ber na samai chuti lai chuan moite te pon nun thleng chop chil ve ngala an ni po chu rin ate nu pa ang thon ni anon ber vek zualtei po chu se ni ang bokin ron in hid deuh hlap hlapa mi papa ni te chuan an che sual thun soita a inna em kan han tia mei che pani te chuan chan po min chang lova an trapa an thlabar ani ti hriat se ni phei chu rai puar ani a anaw pai lian to si a kan ngai tu hle engting nei thluk theya ka han tia rina chuan kan jung zo kan on tlan chuak le kha thui po kan la ron tlan lo kong koi kan kwal zo chia kha tu emo hian kong arong kan thuta sut lo sham tumin ka break ngala ka break na lutuk po ni lo dai tlain kong alo tinal na sa sia kan thleng ta ni chuan kan thluk na zon chia moite te hinon tlu vele ngala ni ati a moite chuan ani mo makti mel deuh hian aron ti a phok fe hian keini po tue moin kong aron kan thut wang chi na lom kan thluk ati a tunge chu chu tin kan han zota arina chuan kan mei chia te chu mel zoka asoi hre ning ka hria angoi zui dai moite thung chuan ka sumhana ma se ka sut rualin a bodai ani aron ti a
mak kan ti hle mai han oi lo thei ngot ning kan hre si lo kaninen he ho ringot mai ani kan mei chia te mela chuan zam mela lo langa a ma kan boruak limom tak po chu in thlak danglam chiang hle phim khur deuin muang chang in tlanila tu ma in tlan hlat san to lo tur kan tia ngai thalo zetin tlong lui chu kan chhuah san ta a in kan thlen nuwa se ni chuan an tluk don an thil mu chu soin atira chuan mi pa ni ngei na hria ma se an sut rual chia an lamalo hoi chuan mela nei lova a mai chu thim vek ni na soi kanom nanon thlen tira ta na chan po chu anat wanglam ni lovin a hlau em awang le anau pai chunga thil thalo thlengang ti a hlau em wang alo ni zualtei thung chuan an thil sut chu mihring ruang a mangpu lim thla ni berina hria a thim vek ate makdeu mai chu he thil mi ta mutu le che sualta te hi nu pan ni ve ve hi ni kan boruak to ni nazir lova kan mei chia ten thlabar kholo zo ta bok nen aizol kan lu nu po chuan a hran hran a hodar lovin a hu hovin kan in thla kwal dial diala hemi zan hian se ni le zualtei te phei chu thin thin an mu thei lo ani he an thil ton hi a lim chhona ta to ka thian ten ziaka Facebook group engemaw bera post turin min nor thina ma se atong tu mi pali zinga mei che pani te hian mi chiar tura zia min phal sak lova thlatam takaral nu kum sang ni som pathum kum lai hol vel khan ka posta khati lai rai por le kha thil mutu ni bok se ni chuan nawashin ma chu kha thil thleng kha puan zara du lo lo ni thata ka nawashin nu le kha thil an mu wanga amang chia te pon an tin san nuwa post min phal sak ta chawani chu ka thil post atang chuan an ni chau chu chulai hmun a thil mak tong an lo ni lo ti kan hriat chhuah pha mi then khatin chulai hmun a thil lo thleng to te chu minon hril hreta zela papa khat chuan kan thian pa po jana tlong le ai long in kara scooter in atlana a ming chu changa ni a changa te rong ko ri chu hria adinga han ngai thla chianga a re le loi thin si atlan le chia ti na nong ko le vak thin chu tiang chuan voi tam taka nong ko wa ama chu pa huai sen ve takani a nakina chuan chu tia mu thei si lovina rong ko sek mai chu ning ta a ei ta vak maya chu mi nu chuan nong ko chun zom ta lo ani ti na soi he pa ve khian pa pakhat fe ho chu helai kong kama hian a chan hriat lo le taksa liam na nu ma mu turom hau si lova aruang charani ringot to thu soi bok Reiek kho pa pakhat chuan heti hian a soi bok Reiek kho ka ni a in thil ton na vela hian ka thian pa in baikin zana miaron phur to a hlau khop mai khunglai vela khuan sar thin tam to a chungvel wangte po chu ni ma na soi neu neu tam khop mai kulaya khuan nu panin sa thlum to a an nu chuan a pasal ruang chu hun rei tak chunga thuk rung he nge ni ti in Reiek khomi tho chuan helai mun hi soi tam khop mai thil pa ngai lo hi a mu pon mu fo renga ma se Reiek hi gang khuan in a chungin ke chuan thil danglam kala tong ve lo rul pui lim le Reiek in kara ero thil danglam tak ka phur ve to thung ai long thlen ma vai puan phawa te tlong kaya te ai long le Reiek in kara te po soya om fo to a ama ero chu kan unaw nu ve thung hi chu mak ve takani nula lano pangte ni in hlau nei mi lo ani a zana daria dar ko bor vela te aizola tangten lo ho thla a engma thil danglam atong in a mungai lo ani tlangwal pakhat chuan ailong le tlong inkar khu a sang tin soina chu rei to a je buang bar lovin han soi top mai la nu pa in thata no matang khan soi neu neu hi tam le zualani ati ailong pa pakhat chuan mankum akum tak ka hre to lova kum sang ni panga vel khan ni mai theye khan aizola tangin 407 thing zai phur hi a driver le handle man nen chawn nong kala tlong lui pel nu kong chowa an motor chuan an thing zai phur chu zo lova driver chuan a handle man chu jam kam turin a tira
chutia jam kam zo motor in jaman rin chia chuan motor chu suta vaka a handle man chu motor hnunga chuan ala om si an thingzai phur chu tlata phuk phuk maya chung thingzai tlate chuan a handle man chu del lumta ni hei hi amuna ngei kaling ka juk mu ve a arap thla khop mai ka hriat ve phak china khami nu tang khan khunglai vela khon soi neu neu lo om tan ta ning ka hria ati tlangwal pakhat ve thung chuan nupa in thatano ma tang khan soi tam khop mai chok elar lai kha ni a September thla ning ka hria ka thian ten chok e chun juk zong ve a zanda ruk vela chua kan ni jinglam dar ni pelan ron ho a an ni po hian khunglaya khon thil hmun ron nei ani kongkoyan chuak chia bike headlight in kong sirawa chhun phak china chuan nu pakhat sam thur zet kor halo mai tung e tut naw pu hian alo phara mihring ni thein an hrelowa an dingam lowan tlan tlanga a chhak lok an bike chula thi zui an hlau hle ni ome hoipon hoilet ngam lova bike chun tinung le wata chak takin an ron tlan ho wang ani ati Reiek a hian voi tam tak kan kal to a zana kan ho tum om chuna he thil hi kan tong ani keini chau ni lo mi chi sang sangin an thil ton le thil thleng to anan sai ve nu hian kan kal tuma thil danglam mutu ka thian te pali thil mu kha karin lel sak ta lo ani kumsang ni som pathum Anthurium Festival Reiek a nga ni trum khan kan thian teng kal ve a chumi tuman thil ton chu heti hian kan thian pa pakhat chuan a soi Anthurium Festival a khan kan thian ho man kan kal ve a tlaidar nga dona rul pui hlima choi turing kan pheya kan rin ai da ya lo hlata wangin a hlalo tia kal rot tu kan thian pa chu kan hau nak naka chumi boru kal zela chuan kan in niala kan thian pakhat thinrim chu rul pui hlima tangin ke ngatin ro sur noya aizol lampanin ho tuma a thei angin dan tum mai la kandang thei talova ro sur noya keina kal tangat ngata anua kan thian ten bai kan va le poinan va zong mu zo lova beidong in anong kir le a ava tu te po hi anon hu zor ne le ni anua kan thian pa pakhatin ka va manga ka mu tak le ka phur ho ngal mayang ati amin hon san taringota kan chome tur ar pu chop kan ni wangin zandar kole chan vevela kan in pe fel chawa rul pui lim kan chhuah san le chuan dar soma pel to ruwa sur hnuai tlan kan ni wang le triau chuma zina chata wangin tlan chaka har sa hle a konganal bok nen kan film khur hle festival lian tham tak thlenge ti lo chuan Reiek khua kan va thlen chuan mi veiwak mu tur reng an lo om to lova are in a lo re tlok mai ani chun lama mihring an tam te lul nen boruwa ka inang talo hle a kho har thlak hial mai aril ruwa man moru tak ma se tlan changam chuang si lovin Reiek khua chu kan tlan pela ailong kan pel nu phei chuan kong alo nal hle maya chun lama motor tam takin an lo dai koi to bok nen tlana ha thlak kher mai ailong le tlong inkar tlong nai to lam kan thlen thlak chuan kong laka bike chu ron thi thuta kastata anung vele maya mase kan thian tangten miron pha ka zia zuk pa cholan rota kan chol zui ta a kan chol ngot takna a chulai mun boruak chu rit kher mai achan riat si lovin omanuam lova eng thile momin uap khup tu omang mai hi ni meizial kan zuk zo nu chuan gang kal le ta a tlong kan nai viau to ti in kong nal thui takalo oma anal ti resa tlan ni maila bike headlight eng thalo nen kan tleng pal ta lau mai ma se van nei thlak takin kan na lo man mo takin kan in tung thova ka tlan le tur chu ka phone ron ria ka chang le zeta minon betu te chu kan thian pa ti taw ho ta le ama ma phur ho zui tu te chun lo ni a an ni chu tlong chak loi purama an bike chain chatin an lo tang khang reng alo ni min ho san na rei to sia chu ti lai chon dar som pani ri thuak to a mak kan ti hle a chon la ei si lova an rila tram hle in kan ring
kongana le mawangin film khur takin kan tlan le a hemini hian tlong luya Anthurium Festival kal holam che suala nom thu rul pui hlima ka nom lain kan ria a tlong kan juk thlen thlak chuan mi tlem te ruanga event ni om takan lo oma abang midang mu turan om lo kan tlan le dewa konglaya ba sa lo chia a chuta po chuan a siam tu mi pahni ti lo chu mu turan lo om lo thui fe kan tlan le a kan thian te chun non fiam thu mai mai kan ngai to nuwa kong sira bike lo ding le bula mi pakhat lo munga chu kan muta a chu hmun kan thlen chuan kan ding ve nga la an ni chu kan thian te nge en lo ni a thin rim jok chu kong sir thim china lo thua an pani chuan an chaw hle a an thom no hu veka an rila tram hle bok aizol thleng dai to tura kan ngai laya chulaya engtitia lo la om theingen ni kan an zo chuan an thil ton chun soita a khatian hota kha kong hain Reiek lamakal tamai lovin lungdar laman lo vakal lo ni a lungdara chuan min an lo khongaya riak mai turin an lo ti a ma se rem chu tloman la a lungdara tang chuan Reiek lam chu ruah sur hnuai an pan le ta ni Reiek an thlen le chuan atlai to hle a kho chung pore thiap to man mo takin an tlan zela kan soi to angin kong chu nal hle a an ni po chu tlong thlen thlak mai nan che suala an che sual na laman bike chain chu tla a in so na lem lo ma sen ber ne hle a khovotina met chawan rila tram bok nen che chang zui pe lovin an che sual na hmuna chuan an chol zui tar ngot mai ani chu tian che sual na hmun an chol lai chuan an thlang tlong lui ruam atang chuan thom dang lam takan reta enge ni chiang takin re theilo ma se zai pol zai ri ni nge in an ria makti takin thom chun ngai thlarenga tlong ruam atang chuan a ron ri chowa a ron ri nai tel tela chutia ron nai tel tel ta ga chuan rin hlel rual lovin zai pol zai ri nge ani tin re chiang ta an han ngai tu chianga an om mek na hmuna chuan chu tiang thom chu hriat tur om turan ngai lova an hlau ta em maya man mo takin an bike chain chun siama rang takin chu hmun chun chhuah san tanga lani an thom hriat chu top mai lova koi ni koi thuman tlan thlengin an la hre chun zom zela englangen sakan hre lova ma se mitam tak zai rual thup thup ri ani ti ero an soi chiang ngam hle ni ti chuan hlau thong tak le man mo takin an tlan zela har sat na le boina eron tok chun zom talo tlawng takin an tlan zela ma se loi purama an bike chain chuan atlin talova chatta chu hmuna chuan keini ho min lo ngak tangot ngot mai ani hemi tum hian kan chau tlang hle a kongpuya chuan kan mutopa motor le two wheeler in voi enge mozat minon tlan pela kan chanchin min zot lem lo makero min ti viawani reivak lo kan mut chol hnuing kan intihara aizol lampanin kan hota a aizol kan thlen chuan jing lamdar khat le chan ve ri to keini chuan thil danglam kan tong ve lova ama ero chu thil pakhat chiang tak hriat kan nei ve a tlong chaka kan chol lai boruak le loi purama kan chol lai boruak chu shem hmun le van ram ang hlovina inang lovani ti in ka thian pa chuan a soi he thu ka zia don hian zai pol zai ri an beng nge hre tu mi pani te chu ka kom ma sa an ni chuan an zai pol zai ri hriat chu an beng cheri mai ani lo zia chiang takin an soi tlong lui ruam atang chuan a ron ri chhora iraya alo hnai zela ari ring tel telani anti an hriat hun chung chu an bike siam hun chung nen minit nga don an in ringa ma se zai ri chuan an ni chu zui lova tlang dung zuin boruak ari chhora ira ni nan hria ka zot zela an ni chuan zai ri chu thom ngai thlak hre om takani hran lova an hla sak po moi lo hran lo ma se kanom na hmun kha na zir lo ani tin khati hun le khami hmuna khan khoilam khovel zai pol ma an zain kan ring lova thil ni phungpa ngai ni lo ti kan hria arap thlak lama kala anuam lo hle ni anti pakhat chuan tunu hian ka ngai tu mai thina khamitlai khan tlangwal pakhat chu tlongluya che suala
a chan chin an soi zuina tlangwal fel tak ni awmin an soya kha tlangwal tharau kha van tir ko ten zain an lo muak ani te ka ring rum thin ani ati